kumsang khat zakua somret pasari June nili ania tropia Italia chuan chief exorcist anti Father Gabriel chu manmo taka ko ania chu khua mi pakhat chu danglam tak taka khosa in ramhuain alu khungei ni in an ngai ani chu pa thunun tu ramhuai chuan pathian po a hlo thu Father Gabriel chu alo shila Father chuan ramhuai hne na chuan chu pa chu engwanga thunun nge ani ti zotin aming soivat turin atingal ramhuai chuan Father chu trongkam chetin renga lo an khumin mishing zinga thunun theilo anei lo thu le ran te thlenga athunun thei thu a shilbok Father Gabriel chuan chu tiang taka thilti thei ani chuan a mulai ngeya vok ko chunga lutur chuan atia chu pa chu nasa taka lo talin ramhuai chu vok ko chunga chuan aluta vok ko chunga alu rual chuan vok chu an lo ka phlum ngal Father chuan ramhuai sual laka tang chuan him takin a chan chuak thei ta ni nirei lo te nuwa chuan Julia te chung ko chu America atangin afa te pani nen an lo pem lut ve a Julia hi kumkhat vel liam ta khan apasalin car accident awanga boral sanin accident a chuan afa pa Henry po chu atel ve nge wa nei thak takin Henry chu dam chuakin an accident nu tangin atong thei tammi alo ani an chen na tur chu wathlengin biak in hlui alo ni a chu mun chu Julia pasal chung ko ten kumtam tak chung an lo in hlan chon to ani anin thar lo chei thatu te jinga mi Carlos chuan lo dong songin July vel bil tu Father Thomas chu in mel riat tirna te anei bok in chung vel an en kulai chuan Henry chuan room pakhata bang ong om chu wabi in Vatican symbol chuan na thil dang lam tak mai awa mu Julia chu afanu emi ruma chuan vakalin an chen na tur chu lualut chau ma se an sum tlak chamna sutkian nan anin chei that mek chu shala America a let le maya du thu a rila July ni kumsang kha zakua somret pasari alo her chu chuan Father Gabriel chu Roma zona te chang turako ania Cardinal Sullivan chuan tropia munna ramhuai no chuana aneya khan Bishop phalna alamasa MT alo zot Father Gabriel chuan ramhuai no chu pangai ani lo thule an boi pui chu rilru lama har satna nei ani thu te soyin tran pui ngai a tran pui mai thu in a chang Bishop Lumumba chuan Father Gabriel chu lo tranin an na tamjok chu doctor le psychiatrist te na Father Gabriel hian athlen thin thu alo soi ve bok Cardinal Sullivan chuan pui thiam ho tu kalkhom te chuan chief exorcist ani na chu tulan ti to lo thu le atamzokin ti top andu thu asoi le a Father Gabriel chuan ramhuai sual te chu anom to lo em ni ti in alo chang Cardinal Sullivan chuan anmo phurna chu koran mi ten rin na nget an nei theina na tran pui ani thu le manlai rin na lui to tak te chu kalsan atul to thu alo soi le a Cardinal Sullivan le Father Gabriel te inkar hi athate chiam lo chu thila wang chuan in hial chun zomin Cardinal Sullivan chuan atong kam mangfim khurtur le aya senior jok te za turin alo tibok Father Gabriel chuan Vatican chief exorcist ani na chu amadu thu a in ruat ani lo thu le Bishopin aro tani thu te ani na harsat na an nei ani chuan pop ne na zulko mai turin ati ve bok Julia te chen na in lama chuan na thoka an chor mi pakhat chuan thom dang lam takshe in thom lo chuan lampan chuan akal ngal alait ken manga a han chun chu thil engemo apuak ta chuai mai Carlos chuan Julia hena chuan thil thalo jok thleng thei ani awangin an na chu an chun zom thei to lo thu a shila chuti lai chuan Henry chu nasataka lo talin Emile Julia te chuan an boi pui wata Henry chu maktak taka khosa chun zomin amai te chu aham thi vek bok damdoi na shuai ngalin doctor chuan natna engma anei lo thu alo shil Julia hena chuan achunga thil thalo engemo athlengem ti zotin Julia chuan apa nen kara an accident thu a shila doctor chuan rilrulama boina anei ni a angai thu le rilrulam doctor pan pui mai turati in danglam taka akhosale ani chuan muthilna chiu mai turin atia an ho nu chuan Henry omdan chuan zual lampan zelin
anu nu te te chu thamin arila tram thu alo soya anu le au nau nu chu tongkam bolho tak tak te a an khumin apu ma han hlim chu thil engemo alawin ziak kul mai Julia chuan pastor ko ngalin Father Thomas awathlen chuan Henry chu alo thin rim hle a anin chu chuasan ngal turati in puithiam diklo jok anlo tir thu asoi bok romlama chuan popin Father Gabriel Chukovin anna thataka atho awangin lom thu ashila pop chuan Cardinal Sullivan le shroi tu then khatten ramhuai aom anrin tolo thu te ashil bok Henry omdan te chu shrilin ramhuai sual thil ti ngei ni a arin thu le Chief Exorcist ani na anga arang lama boipui turati in Spain panhal turin ati a Father Gabriel chu Spain wathlengin Father Thomas amungal Julia te chen na in anwathlen chuan in melria tir na tenain Father Gabriel chuan doctorin Henry chungchang asoidan azot masa a chumi nu chuan Henry ruma chuan valutin Father Gabriel chuan Henry chu abengal mol mol mase Henry chu athu soi shelo ang mai chuan angoi reng thung Father Gabriel chu tongtrain Henry omdan chu adanglam tran le ta Henry chu rap om taka lo mengin Father nena chuan atongtrai ne te chuan omzia anei lo thu alo soya Father chu tongtrai chunzom zelin Benedictine medal chu Henry ma chuan Alex chuaka chuti rual chuan Henry thunun tu ramhoi chu Henry mita chuan aloin lar ngal Father Gabriel chuan tunge ani zotin engwanga naupang chuti boinge ani azot bok ramhoi chuan naupang taksa mang chuan Father Gabriel tana mihlau omber ani thule mi panaupang rilru thiang lim tak hanti boivel chu nuamati thu te soyin Father Gabriel ko chunga chuan alalu ve ngei tur thu asoi bok Father Gabriel chuan hlau nei lo ani tak zet chuan aming chu soimai turati in ramhoi chuan mi mol ani ve lo thu le vok ko chung ve la lut ve mai du tur mol ani ve lo thu asoya ramhoi chuan Father Gabriel hun kal to te chu lo soi chuakin indo pui pani na laya athian te zong zong an thi na te chu alo soi chuak midoi zep tak ani thule athian te changam lowa aphat san dan te chu soi chuakin aka tang chuan savasen alo luak chuak hlol mai Father Gabriel chuan man mo takin mi panau pang room chu achua san ngal Father Thomas nena chuan ramhoi chuan athil hriat lo tur mak tak tak a hriat thule Henry athan na chan she turin anu biak phot angai thu ashila Father Gabriel chuan Julia nena chuan afa pa chu tharau sual thilti thei takin alu khung thule ol sam taka no chu mai the ani lo thu te shilin afa panun na poin atur thei thu te ashil bok Henry chuan accident atok to empty te zotin Julia chuan apa nen kara an accident laya apa boral lai a mu thule chu chuan aril rulam na sataka angong thu ashila Father Gabriel chuan lo hnemin a om pui reng tur thule afa pa in apa asun na chu sualin beinan aman thei thu shilin no pangril ru thiang hlim chu sualin olsam taka athunun thei thu ashila chuti lai chuan emi pon thomak tak mai hria in anawani ringin Henry ruma chuan avaluta Henry chu lo thu chuakin a mel chu arab om thei ang berin alo siam chia emi hlaulu tuk chu tlan chuakin aruma a phone chu alo ri chhun zom phone han chang chu apa bo ral to o nge mai chuan in thifek don alo ti tamai a hlaulu tuk chu anu bula chuan tanin athil ton te chu a hril ngal mol mol Father Gabriel chuan Father Thomas nena chuan Henry athunun tu ramhuai chu chakle thil ti thei tak ani awangin Henry chu Adam re arin lo thu ashila chu ramhuai no chuak tur chuan aming an hriat masak pot atul thu soin Father Thomas nena chuan ama than pui tur le tongtai na lo mang char char turin ati a Father Gabriel chu Henry ruma chuan avalut le in ramhuai chuan Father Gabriel an indo pui pani laya athil ton te alo soi chuak le a Father chuan ramhuai thu soi chu ngai sak du lovin Father Thomas nena chuan tongtrai tran to turin ati a ramhuai no chu na chu an tran ta Father Thomas chuan chu tiang thil chu ala ton ngai lo awangin a hlauril ru hle a chuti lai chuan light lo thim chun zomin
Father Gabriel an lighter a han tal eng chu ama atak mai chuan Rosaria aloin lan ta thut mai Rosaria chuan athil ti sualten an la thung rul tur thu lo soin Father Gabriel chuan asualte chu ngai dam ani to thu in alo chang ve bok Rosaria chuan ama le ama ain ngai dam theilo thu le ani po in angai dam theilo thu chu thinrim zetin asoi le a ama awanga thi ani thu le remhuna atlak thu te soin khuma chuan atlungal Henry chu lo tho chuak le in Father Gabriel nena chuan athil mu chu ahlim puyem ti alo zot Father Thomas sa thil ti sualte alo puang chun zom le a Adela te chung ko in an ngai poimo thin zia te soin an fanu Adela chunga thil thalo tak ati thu alo soi ve le Father Thomas thinrim chuan Henry chu kuthak tumin apan nai ngal mase Father Gabriel chuan lodangin ramhoin anril ru ti boy atumna mai ani thu ashila Father Thomas chuan room chu chuasanin Father Gabriel an achuasan ve don lai chuan ramhoi chuan athanga ano to thule ati hlum vek tur thu alo soi le a room an chuasan nu chuan Father Thomas chuan Adela chungchang chu Father Gabriel chu ashil ve a Adela chuan anha bansan tura ati thin thu te soin tum khat chu ati dera Father Gabriel chuan inchirna anayem ti lo zotin Father Thomas chuan rilrunuam takka aom ngai lo thu in alo chang Father Gabriel chuan tongtai sakin pathian nena asual te thupa a choi saka Father Gabriel chuan Rosaria achan him theilo thu lo shil vele in tharau sual chuan Rosaria tharau manga ati boi thin thu alo soi ve a Father Gabriel chuan Henry taksam manga ramhuai thu soi kha hrechuakin Henry athunun chu athil tumber ani arin lo thule thil tumdang anei ni a angai thu alo soi chuak Father Thomas nena chuan pon lama achu lok tur thu shilin Henry din mun lo thli thlai turin acha bok pon lama chuan Vatican silwa mu in pop thil soi chu a hrechuak zoka chumuna chuan kauran ho zinga boina nasatak athen to thu te a hrechuaka chuti lai chuan Julia Ruma cross in tar chu alet lingjonga loin herin Julia chu mi tuine mo an lo khoi bok Julia I alo har chuan ramhoin lo ti boi ngalin adan lop chunga chuan polu atuma Father Thomas strong trai lai chu Henry chuan kowin tran puya ngai thu alo shila Henry chu mel pangai tak pu a lo amin Father Thomas Henry bula avathu chu abenga alo se sakta thut mai ramhoi chuan tuma indam chuak don lo ti in avau zui bok emi po mu theilo chuan akhuma tangin alo the chuak ta lop mai thomno dana chuan mu theilo chuan man betin asoi sa chun zoma Father Gabriel chuan Vatican sil hnoya chuan tui chun chu mu in engthil nge om ti hriat tumin a paper hal a han thak chu mithi da na mun alo ni thok le khata tui chun chu lo puakin man mo takin in chunga atlan lut ve ngal Emi le Juliet te mangang au thom chu hre chun zomin Father Thomas nena chuan Emi ruma kaltura ti in ani chu Julia room lampanin atlan ngal khumalo tang Julia chu tran puyin Emi room lampanin antlan le wata Emi chu tharau sual chuan lo lati buayin Father Gabriel chuan pathian mingin Emi chu chuasan tura ati hnu chuan an hnot bo theita a anom na chu a himlo ti hria in biak ina an ruaya chung thil thlen hnu chuan Father Gabriel and Father Thomas chu tui chun chu omna chuan ruayin Spanish court sil te po a om thu a hrila Father Gabriel chuan chung hun lai chuan ko ranin hun har sa tak an to thu le mitam tak rin na thak du lo te chu ti hlum an ni thu alo soya in hnoya chuan ru dunin bangkhi te chu an mu a bangkhi a te chuan Spanish sil a chuang vek bok room chunga chuan sulfur gas rim anam hum mai boka sulfur gas awang hian pastor pahni te hi thi thei reng din muna an dingani Father Gabriel chuan bang chu chia in ramhoi chu anti thin rim zual don ni inalang kum tam tak chung loin thup to pindan thuruk chu an lut ta hlol mai Father Gabriel chuan chu mun chu tunnel sin ti a amingan vu thu alo soya room lai taka thirbom chungchang chu soichun zomin Cardinal Protector le Kauran ho Beiseina nunung ber ani thu te asoibok Boma chuan tan tir ni lovin ama inven himnan le
ram hoi no chuana akal tuan lo po a mundanga mi ten an hriat lo nan an ti ani thu a hril le a romlama chuan pop chu thil hlui te hain cardinal protector ne na tanga lekha thon chu a mu chuak lol mai tharau sul chuan Abbey of Saint Sebastian a mu chu to awanga phumbo wat atul thu le film khur tura atina aloni ramhoi no chuana an neina zong in omzia anei to lo thu le chu tharau sul chu thim thil ti theina manga thum chak ani thu te a chir lai chuan heart attack awangin damdo in lu pui angai ta hialani pop chuan bishop lumumba hena chuan thil omdan te chu father Gabriel shilvat turati in Sullivan chuan pop hena chuan Gabriela thil ti te alo zot chiang ve bok pop chu thi alo lokin chu mun om te chu an ngai a thalo hle a father Gabriel chuan cardinal protector ko chung chu zenin chabi alo la chuaka father Thomas hena chuan tanel kongka chu hong turati in tanel chunga chuan an lut ngal tanel chunga chuan sulfur chu mundang aya lo tamin shemmun po an nai hle ni in an ngai father Ohido ru ro po wa mu in ahun lai chuan father Ohido chu ramhoi no chu lam boi pui ber tu ani thu asoya father Ohido ruang bula lekhabu chu la in chu ramhoi an boi pui mek chu hun rei tak kalta atanga mitam tak ti boi tu le kumsang khat zali somsari panga a po pastor te thlenga alo thunun thu te an cheta ramhoi chu hun rei tak apil bo nu in chei thatu te jinga pakhatin ati har le ni a an ngai thu te an soya chuti lai chuan Julia chu lo harin emi chu abula alo omlo ti a hrenghal an chen na ina chuan kirle in emi chu Henry bula alo oma emi chuan Henry chu Adam to thu lo soin Julia chuan emi hena chuan in hnuai lama chukngal turin alo ti ve bok Henry thunun tu ramhoi chuan alo rem ti ta hau lo mai Julia chuan emi chu hruain chu pui mai atuma ma se Henry thunun tu ramhoin lo the sonin are kang zuya emi po chu ramhoi chuan athunun ve ngalani father Gabriel le father Thomas te po chuan an lekha bu chera tang chuan ramhoi ming chu Asmodeus ani thu an lo hre chuak ve bok aming an hriat ta ka wangin ramhoi chu ring taka awin po adin mun a thalo hle bok emi le Julia te po ramhoi chuan kalsanin emi chuan Henry chu a chiu mu hil ngal father Gabriel le father Thomas te nena chuan ramhoi chuan father Ohido athunun hnuin thil thalo tak ati tir thu le ramhoi chuan athunun veni chuan Ohida chunga athil ti ang che chu ati tir ve ngei don thu te a hrila mase ramhoi chu aming an hriat to awanga an ne thei mai ringin Henry po him taka achu san thei an ringani father Thomas nena chuan in puangin indo pui pani na lain ama awanga a thian ten nunna an chan thu le in thiam lo na lian tak ane awangin pathian rong bol na lama ke apen thu te a hrila Rosaria ko chunga ramhoi lut an hno chu tumin ache danvel te chu ati der maya angai thu le Rosaria chuan tharau sual amut pui thu lo hrilin father Gabriel chuan tharau sual chuan enghmel nge aput alo zota Rosaria chuan tharau sual chu father Gabriel nen ainin an hle thu lo soyin amhulai chuan savanung lai chu a eita mi maya father Gabriel chuan Rosaria chu ramhoi ti buai ni lovin arilu lam chiang lo ni a angaya wangin a case chu midang ne na hlan chon atum mek laya a in ti hlum thu te a hril le a tranpuya ngai laya a tranpui lo awanga boral ni a angai thu soyin chu thina chuan anuna ngong lian tak anei thu asoi bok Julia te in lama chuan let le in ramhoi no chuan chu chunzom antumani father Gabriel chuan ramhuain an nuna thil thalo an ton to te manga an ril ru ati boi tur thule an thil mu le hriat te chu ringlo turin afuya Henry ruma an valut le chu a mel te chu alo rap om to kher mai ramhoi chuan an sul te chu simin in puan na an nei to empty te alo zot ramhoi no chuan chu tranin ramhoi chuan father Gabriel nena chuan an pathian biak tumlo tur le Rosaria be mai tur te chuan lo ti in an ril ru chu ti boy alo tum le a father Gabriel chuan in chunga alet lingjonga Rosaria lo in khai chu mu in atak takani lo ti in a in fui ngal mol father Thomas po ariru lak pen saktumin ramhoi chu adela angin alo in lan vele father Gabriel chuan tong trai tura lo ti in
ram hoi chu aminga koin a vau zui bok nau pang chu chu san ngal turati in Father Thomas pon tong China in alo tran pui ve ngal ram hoi chuan nau pang taksa chu nasataka soisa in Henry chu ring takin araka ni khrelowa omngalin reilo te a alo har chuak le Henry chu min tran pui ru ti a lo tong chuakin Father Gabriel chuan Juliet nena chuan afapa chu tran pui wat turin ati a Henry adula chuan God is not here ti loin ziakin tharau sul chuan emi chu athunun chunzom ngal emi chu rap om tak taka omin banga te chuan awak kol zot mai in chunga tang chuan lo zuang thla in Henry po ramhoi chuan athunun chunzom le a Henry chuan Father Gabriel nena chuan ramhoi chu in thunun tir to mai tura lo thlemin Gabrielan alo narawangin emi chuan Julia chu asoi sa chunzom ngal Father Thomas po ramhoi thil ti theina chuan angong or mangin cheson theimi lovin asiam ve bok Father Gabriel chuan ramhoi nena chuan amelma chu ama ani thu rilin midang ho chu chu zalen turin ati a ramhoi chuan thil thleng zong chu ama wang ani thule athunun theinan arilu siam felvat turin ati le a midang ho an him theinan Father Gabriel chu ramhoi thunun tura in pe in midang ho chu ramhoi chuan a chua zalen ngal Father Thomas chuan engwanga chu thil chu tinge ani zotin Father Gabriel chuan Juliet te chung ko chu man mo taka chupui ngal turin aloti a Father Thomas le Juliet te nu fa chu chuak ngalin Father Gabriel le ramhoi chu ataksa in chu in anin beina sa hle a Father Gabriel chuan ataksa chu athunun rei thei don lo ti she in khai lum maya tumta mase ramhoi chuan athil tum chu lo dangin a in khai lum thei talo achele thariat na alaman theilai chuan in hnoilama chuan luta in hal hluma tum le a mase ala lo tling thei ta chuang lo ramhoi chu Mary anga loin lanin Father Gabriel chu chibai buk turin a thing ngal ramhoi chu Rosary anga loin lan le in alo be ngal Father Thomas po lokir le in secret chambara chuan alo chuk ve a Father Gabriel chu lal thu thlenga lo thu in ramhoi chuan Father Gabriel chu aom to lo thu le arang lama chu mun chu chua san wat turin aloti Father Thomas chu bedong du lovin Father Gabriel nena chuan ramhoi chu sual let turati in alo fui ve bok ramhoi thinrim chuan Father Gabriel taksa chu nasatakin asoi sa chunzom Father Thomas chuan Father Gabriel chu ramhoi lakatranga zalentir ngai tumin afui chunzom mol ramhoi po atal boi tanta Father Thomas chu tongtai chunzom zelin ramhoi chuan achu santani mase ramhoi chu Rosary anga loin lanin Father Thomas chu alo be ngal Adela anga loin lan le in Father Thomas chu abe chunzom le mase Father Thomas chuan a secret locket mangin ramhoi chu ati top thei tha shama Father Gabriel pon across mang chuan Rosary anga in siam ramhoi chu alo ne ve chia bok alpani chuan tongtai chunzomin ramhoi chu shemhuna anthon liam thei ta ani